leinuai thuk takle ril taka chuan lalram pakhat awma chu lalram chu thimna in a hual khat veka Underworld ti in a hming an soi thin Underworld ta chuan pathian Hades a chuan ro arela mun thimle are takania thom riwa po awm ngai lo ma se tum khat chu Underworld khovel thimle are rui mai chu hmangaihna chuan aron soi hing taloi mai le then khat ta na ro chuan hmangaihna ni lovin sualna jokani ati theyang chuan hong ani lian khop maya pathian le mihring te in lei chin na athlak danglam ta veka kan khovel kalphung po asoi danglam ta vekani chu ngei chu tuna kan ngai thlak tur Hades ale Persephone thawnthu chu ani Persephone hi classic le pangpar te pathian ani a Dimitri fanu ani phai tuang hnim tona phai zo zau taka chuan alam kol thina anui ri chu pheng phelep te zinga chuan athang khok thin ani a hmel thain a thiang hlim em a mi zong ngai na ron ni in nula poi soilo takani abik takin anu lo le thlai te pathian nu chuan a hmangai hle a Dimitri chuan afanu Persephone chu lunglu thami ang mayanga in aveng uluk hle thin akal hlat aphal ngai luwa abul hnaya ada tlat thina ma se ama chu hi uluk takalo thlir tu anilo Underworld pathian Hades chu mi zong lo ron tu main an hnai that ngam lo ani awangin amal thin hle a khua po a har hle thin ani mi thi te chu fair takin ro arel sak thina ma se an chunga hmangaihna le zangaihna alan tir ngai luwa an thil ti ang zel in ro alo rel sak thin ani voi khat chu Hades chuan phula Persephone lo chitlavel chu a hmu a chuta chuan tunma a aril ru la lo ngai reng lo tu mangai na le du na chuan angai tu na alo khat zo ta vek ani Hades chuan pathian zu sa hne na tangin alalram chua san phalna silent permission aneya chu phalna nei chu mangtangkain sakhor to lai lira chuang chungin alalram Underworld ta tang chuan aron put chuak ta phuta le chu akhi phoka aron eng zuaya Persephone chu thok le khata abo tangal mi a le hnoya chuan hroi thlak ni in Underworld ta chuan hroi lu alo ni ta ani chu thil thleng awang chuan Persephone chu alunga in sheom ati em maya a omna hmun chu enge ani a khoi hmuna nge om ti chu a hrechak hle maya chumi hrechok tur chuan mei cherchi in awak kol thina classic le pangpar te pathian nu lungai na chuan khovel atuam chuaka pangpar zong an uai zawa par an chuadu talova leipo alo rozowa thlai reng an thang du heklo atopa chuan thudik chu a hrechuak ta a Hades san a hnena a hroi bawani ti chu alo hreve ta ani Persephone chanchin le aomna hmun chu anuin alo hreve thuaya chutia aom dan zong alo hret ta kha chuan anu chu a thin rim hle ani Hades chu afanu chua zalena anena kirtir le tur chuan na takina phuta a pathian dang te po chuan chutiang tur chuan an dil pui ve boka atopa chuan Hades chuan Persephone chu kaltir arem ti tange nge a ma se a chua zalen don ani chuan thil pakhat phut aneya chu a thil phut chu Persephone chuan
Underworld ta thleng ma chu a eitur ani lo ti hi ani ma se Hades chu a phakar ema Persephone chu a chhuwa zalen ma in pomegranate chi tlemte a pe a Persephone chu a ril lo tram chuan paruklai mai chu a eita a ma se Hmanlai atanga dan an lo nei to pakhat chu mithi te cho ang an ei ve chuan a eitu chu Underworld khovel chuan a hol bet ngal thina chutiang che chuan Persephone chu Underworld khovel chuan a phur bet veta ani chutiang chu thilom dan ni ma se an huwa chuan in remna an lo nei theita a chu an in rem dan ang chuan Persephone chuan mithi to tes choi ang pomegranate chi paruk ai awangin kumtin tharuk chung chu Hades abula Underworld ta chuan a cheng ve thin tur ani a chi pakhat ei man chu kumtin thlakhat zel ani ang adang tharuk chung ero chu khovela anu bula om thei thung don ani Hades ale Persephone in kara thil thlenga wang chuan khovel kalphung chu alo danglam ta dora Persephone chu Underworld atanga kai thoa a oma khovela alo let le chuan anu Demetri chu ahlimin alom em thin ahlimna chuan thlasik borok vin tak chu tire in leilung chuan thlai tharte aron chu no tir le a pangpar te chu an vul che ka heti hun chung he chuan khovel hi anuamin hlimna borok du chuan le hi alwa khat thin ani ma se tharuk aral le nuwa chuan Underworld lampana Persephone alet le hun alo thlenin anu chuan aturna in asun hle thina khovel chu thlasik khovot vin takle hun dum lo tak chuan atum khat le luk thin ani anti he channel lo thira lo ngai thla thin tu te Hades le Persephone thawnthu hi hmangaihna ni in hriang in ruk bona le solna lam hoi ni in puzok comment lama in ngai dan han soiliam liam ula tin hetiang nga sang thawnthu lam hi ngaihnawm min lo ti ve ani chuan han comment ula kan ron chhunzawm zel don nia